ole ama sa in ka thon tu chiar lo ngai thla tu te in zawa in lom thu ka shil chewa lo la ngai thla chun zom zel tu ring ka som chewa chuan ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula ka channel a thon thu te hi in thei anga min lo share kwal sak ve zel tu rin in khongai na ka ngen le bok chewani man la hian thingtlang kho pakata hian puan thui tu fel tak mai hi a uma ano panlaya anu le pa ten an boral san to wangin a in te takte a chuan ama chawin a cheng ve ani chu puan thui tu chuan no tilem han thui vel te chu anuam ti zong tak mai hi ani a an mani chu tong ve theilo ma sela a thian anga ngain a bemol mol riang mai thin ani ni kha chu puan thui tu chuan kholaya akalla hian korkil moi le dangdai tak mai hi a hmufu a charta a he korkil chu avan moi em ve mole he tiang tak amoi hi ama in kala hungai lo reng kanau tilem thui thara khan voila ain me via wing ka ringani ati a ti chuan chu korkil chu charin a hon ta a anau tilem thui thar mi le lama a han wa chuan alo inrem chia maya chu chuan puan thui tu ke sa chu atilom ta hle a wow a tha hle mai kalau be se ang che in alo in mil tok chia ni hi tuna chuan nau tilem du omte ivan thale zwal tak em ti in ama chuan lim takin atong mol mola chumi zana chuan ke sa chu tui taka amuthilai chuan tukver lama thomri engemaw chuan ati harta a engthil nge ani sha tumin a han hoi kwal vela anau tilem siam thar ber mai chu tukvera tanga tlan chua atum lai chu avam muta ani athil mu chuan ke sa chu a thongin oi harcha ati ema tunge ni ti in makti takin chu nau tilem chu a han zota ke sa o shat vele chuan nau tilem chu che theilo ang mai in aum der le ta a ma se ke sa chuan nau tilem chelai chu a mu chian ema wangin a chan chin chu hriat nge atum tlata nau tilem hne na chuan tunge ni min shil don lawani chuan oven chunga ka pailu dai mai don che nia o a han ti a chu vele chuan nau tilem chu aron tong chuak ta a nilo chu tiang chuan khongai takin tilul siwang che magic lal jamalal fanu chanra I kani e ti in aron soita a ke sa chuan magic lal jamitia lu ama in kalola shengai lo reng alo ti a no tilem chanrai chuan o ni e adikalum magic lal ram chu magic phuwa hongtlat ania wangin mishing ten an hmuve theilawatin ni ti in alo shilfia a ke sa chuan ani chuan chulai hmuna mi puite chu korkil angin anom vekti na emni chuan an tharau chu no telem chunga an dalu thin ti na nyang mo nge ni a thil dang ala om jok ti in no telem chu alo zot thuaya chanrai chuan nilove chu tiang chu nilowasin korkila ka channa chan kha chu kan ho tu pa la ka tanga ka tlan chhuwa theina tan chawalum kan lal rama chuan dan thalo tak mai kan neya kumsom pariat kan tlin huna ke mani puala ral thuam kan zong mu theilawani chuan shem huna thon bo kan ni don ani ti in azoi le ta a ke za chuan chu thil chu izon mu theilawa wangin tlan bo dan tur kong ingai twa tamai ti na ni mo alo ti a chanrai chuan o ni e din hun hla om taka ka din lai tak chuan korkila khan ka tharau ka da luta sawahne na mun hla taka min shwai bo turin ka ngen ta ni ka tak sapa ngai ka nei le the ma chuan mun hi ma ka umri hi angai ani ti in asoita ani ke sa chuan mi pa ngai ang ini le the na tura dan chuan engchen nge I nga yang ti in alo zota chanrai chuan thlabia zana thla tanga ka momo tok power ka hi blu the ni chuan ka ni na pa nga ya ka le the don ani ti in alo changa ke sa chuan ole animo ani chuan ka ina hian idu chen I om theyang ka ina hian ke ma chawing ka chenga chuan tu ma an lo kal ngai lo buk ani ti in chanrai hne na chuan alo soi ve le a
ti chuan Chandrai chuan chu puan thui tu ngil nei ta kesan asom na chu pumin aina chen ve ri chu arim ti ta ni Chandrai chunga chuan kesa chu afelin thatakin ain kola zoi in an pahnih chuan an lo in ngai na in anin kong nge zwal tel tela an rilru chu ain po tonin anin ngai tu em ani atopa chuan thlabial zan chu alo thleng ta a chu hun chu kesa chuan alo nga hlel tu em awangin a phur tu em a khopuya kalin Chandra I mipa ngai anga alo let le lom na turatan chuan thil chi sang te alei kwala ho mai to tuma ain bua saila chuan mi tu emo mel dang lam tak mai pu hi amuta a chu pa chuan mi ti hne na chuan thil engemaw hi alo zot kwal vela chu pa chu Chandra ina chanchina soi magic lal rama an ho tu pa miswal tak mai chu ani aring ta a he pa hi Chandrai jong tura lokal ani nge ka ring ani chu wangin arang the ang pera kale thuai angai ani hi ati a ti chuan man mo takin a in lampan chuan a hota ani a ina thlen vele chuan Chandrai chu fim khur takle man mo takin mun him lama asun thuaya Chandrai chuan keisa che dan chu makati in angai na ashilo hle maya keisa ne na chuan eng thil nge thleng hi enga tingi hetiang thil hi iti ti in alo zota keisa chuan khongai in hun engemati chung chu helai huna hian iomri angai don ani eng thil po lo thleng sela thom lo nei reng suang che ti in Chandrai chu ashila Chandrai chuan ma si engwangin mo ti in angai na shelo takin alo zot le a keisa chuan Chandrai zona chu chang lovin anui ringota ngoi rengin Chandrai chu akal san ta ani chumi nu rei vak lawa chuan Chandrai chuan magic lal rama an ho tu pa puithiam o chu ria in a hlau thong ta em a puithiam chuan keisa ne na chuan tuna hian Chandrai chu ron la chuak ngal wat ro ti in alo vau khura Chandrai chuan abiruk na tang chuan an puithiam o chu lo ria in alo hlau em a atopa chuan puithiam chuan hilai hmuna hian min ron zong hmuta nge ni hi ati a keisa chuan puithiam hne na chuan tu chung chang nge soi chu ka shelo reng ani alo ti a ma se puithiam chuan athu soi chu alo oi o zong lo maya nang hian no telem makdang dai tak mai ibelai mi tu emo in an mu che ni chu wangin je boy lovin ka hne na hian ron la ngal fat mai ro ani lo chuan ilaka hian kalo chenun rong lu tukta ni po in min dem thei lawang ati a keisa chuan ma se Chandrai chu mun danga kada bo dai tu lum nasa takin zong po ni la I zong hu thei chuang lawang alo ti a keisa chuan engti kong po in athu chu azom du don lawani ti a sha chuan puithiam chu athina rim ta em a magic mangin keisa chu na takin asoi sata a keisa na tuar chu ate rong maya min chwa tir te puithiam non rong pa ti in a au chu la keisa na tuar te thom Chandra in a han sha chuan amang angin achi aina sata em maya case ni lo kem awangin hetiang thil hi itwar ta ni hi ti in lungai takin asoya ti chuan a hle thei talawa kesan om tirna tang chuan azwang chuak ta a chu ti lai chuan thla chu alo chuak sang to hle a leya thil engkim mai chu thla chuan a en ut to maya Chandrai chu thla enga chuan ding chuakin thla eng powar chu a thei to bin a taksa chuan a hi bluta ti chuan mi pa nga ya alo chang le ta ani Chandrai ke sa in chunga a han tlan lu chuan thileng kim mai chu alo nok nuai to maya ma se ke sa chu mu tur alo to lawa thil dan atang chuan ke sa chunga chuan thil thalo tak a thleng ani ti Chandrai chuan a she thiam thei ngal maya he ka boina hian ke sa hi ka hnuk lut ve ta ni hi apoi ka van ti tak em chu wangin hetiang hian kabiru reng thei lawang ati a
ti chuan case chu chan chuak turin magic lal rama kir le chu atum ta ani chandrai chuan ral thuam nei lo ma sela apawar chu achak tha em a magic lal rama thlen chuan veng tu te po chu olzam te in ane thei maya veng tu te hnia kong khar pui ber apal tlang nu chuan case shen be ani na lam chu apan ta ngala awa thlen chuan an pui thiamin a magic manga case alo soi salai chu awa muta ani chandrai chuan pui thiam hne na chuan du tok doro ani kha ka tianga shem theina kha inemi alawania a hanti a ti chuan a magic mangin pui thiam chu a be zui ta ngala ma se pui thiam powar laka chuan a powar chu anep tham em awangin ani han he chi rual ani si lawa pui thiam chuan a magic manga lo be le tin na takin alo hliam ta ani chutia chandrai hliam tuar chuata ale reng lai chuan case sakor bak che kha alo thlok chuaka chu a hmu chuan chandrai chu chaw tak chunga tho chuakin sakor bak che chu akutin a hum ta a chu vele chuan makdeu mai hian sakor bak che chu alo lian tuala siam shelian tak maya alo chang ta ani ti chuan chandrai chuan a man ru thar nen chuan pui thiam chu a be le ta a amai ro chu ama aya man ru thazuk nein ama po chu lo chak jok to ma sela pui thiam chu ala hne thei ta chuang lawa pui thiam chuan na takin alo hliam le ta ani mang ang tak le ril ru shom to pa aum lai chuan chandrai chuan sakor bak che tlefim ral maya chuan a hlim thla juk moi in alu a hriau chu a hmu fu ta a alu tanga a han lak thlak vele chuan hriau chu alo lian le ta tual maya chandrai chuan hriau zum tak mai chuan pui thiam chu atin taran maya chu ti lai tak chuan case chuan chandrai chu pui thiam chu tin alo turin alo nge na chandrai chuan makti tak mai hian engati mu tun maya khan ani po hian alo sui sa che nilom ni ati a case chuan nilowe i mu ang khan ni hleinem ka phim khur tok lawa wangin keima le keima kain hliam pal mai maya lum tun maya hilai hmuna minron mu po khan pui thiam hian a magic mangin ka hliam te min ti dam sak tumin alo be mek zo kani ti in asoita a chandrai chuan ma si enga tinge shen be si chi ti in alo zot le a chuta chuan pui thiam chu alo tong chuak ve ta a ani hi hilai hmuna hian shwai lo ta ila nang hi ilo kir le du kherangem chuan ka sheng bet lawani chuan ani hian athin rima wangin kapin dan te hi ati nok vek mai do na sin chu ka du lawani hetia ka shen be hian thatakin ka thu soite angai thla thei zo kalom ti in asoita a chandrai chuan ma chi engwanga chu tiang thil chu ti ngei ni ti in alo zot le a pui thiam chuan chu a chan ishelawa mo heng thil te wang hian nangma pual ral thuam chu izong muta ni lovem ni alo ti a chandrai chuan o ni e tuna chuan keima pual ral thuam chu atopa chuan ka jong mu ve ta lum kalom lu tuke he hi aum zia chu kha shem huna khan ka kal angai to don lo ti na emni ti in pui thiam chu azota pui thiam chuan o ni e ma se ka kai shwai na hnuaya ila injir ve deu chu angai do na ni alo ti a chandrai chuan khatiang khan ithu tak lu tuk thei lawang chutiang chu ani chi te chuan kha school kal nen khan enge adang lam na chuangang alo ti a chandrai thu soya chuan keisa chu alo nui haka pui thiam chuan keisa hne na chuan kalom lu tuke 132 ngil nei takini hi kanti boy che wang hian poi kati tak zetani tuna chuan i omna hmuna ka shwa kir le tuang che ati a chu thu chu an han sha chuan chandrai le keisa chu an ril ru a shom dun ta hle maya chandrai chuan ti dan tur a han ngai tu awanga pui thiam hne na chuan khongai takin keisa hi helai hmuna hian i chen tir ve theyangem ti in angen ta a pui thiam chuan
chu thil chu ka ti thei lawang ti ka hlau hle mai ti in alo changa chandrai chuan ma si ani po hian min tran pui ve thawalum chu ba ka ani hi puan thui thiam tak mai ani a kan lal rama hian puan thui tu kan nei lawa wangin ani hi helai hmuna hian a omani chuan kan zawai tan pu atangkai hle do na chin ti in a soi le ta a puithiam chuan ole a thalum ma se thil pakhat chu helai hmuna hian a cheng ve do na ni chuan ani po hian helai hmuna kan dan siam te hi azom ve vek angai do na ni ati a chu vele ke sa chuan rang tak mai hian ole kalom du tuke nangmanin min pom du ani pho chuan helai hmuna in dan siam te hi ka zom vekang ti kain tiame ti in alo soi thuaya ti chuan puithiam chuan magic lal rama ke sa achen ve chu arem ti sakta a chu thu chu an ria chuan ke sale chandrai chu an hlim dun ta em a magic lal rama chuan an dam chungin lim tak le in hmangai takin an cheng dun ta zelani